kan hun tong mek thimna bung kwana ledling tu age vanal diki pai rom re rei taka hian in pahni lunga sakhya oma lungpui sang le hriam tak takin a hlia khupa chuina chuan mitam takin hna an thoka an hna chuan an phurin an tul em veka nula pakhat sang zai zoi le mel thatak adum hlanga in thuam hi aron luta hlau thong mel takhian ading le velam chu a en ton seka akut chu a khor deuh dar hian a hriata a hlau thong mel hlia na na ti ni om takin a ip khaya tang chuan tarmit ala chuaka chumi fuwa chung chuan a lut phei zela office na thok te chuan chibayan lo buk zel boka chumi office manager in thuam fel thlap mai hian chibai lo buk pa in kan pi in enge mamo anei le ti sak thei che kan neim ti in za tak chungin alo tia lekha enge mo han chut bel zok ka du ani chunala chuan atia manager chuan rang takin kalo siam sak nga lang che ati chuan nula chuan kalome keima nge in siam ka du ani ati tatlata manager chuan ani le khol kan hanti nun sakang che o ti chungin apia pindan pakhat lam chu apana nula chuan azoi lut ngala managerin a chua san vele nula chuan konga khara a ip chunga le khabutereu te chula chuakin adu lai chu man mo takin a chuta chara a chut zo vele a aktha a office chu a chua san tanghala apia in lian tak pakhat an chena lam chu apanta a ina chuan a luta apindan a panding ngal nala a in kal khum ngal maka a le khabute chu a phora lahon ngai reng lo ang mai hian apodo a lekha chuan fel takin a phone fel le thapa chu lekha chuan Alexander M Kasep ti hi a inziaka aron thon tu mingpo lengsati ani thu alang boka chu lekha phone keng chung chuan api apin dan lian zet mei chu apana kongka hankika mi pa o hian lo lu ro atia chu pa chuan athil ron ken chu en chungin I hmuta mo a omang ka ti reng kha dokana khan da ro atia nula chuan thil danga tamlu toka alo om kil box ya ka hmumai lawani atia chu pa chu pindana chuan aveya hei enge ani ka shalo top mai atia nula chuan ke point ka shabi khlainem atia chu pa chuan ma se hria yang tlat tin nangma po hi ka chiang hle che ani ti hi thata che Susan tunlai om dan hi adik tlat lo engwange nelom lo fe hian atia Susan Jacobson chuan ka ha em atin ani Alex tina changa Susan Jacobson in Alex ati chu Alexander M Kasep ania abial patharania mithil ti thei tak ani Kasep chuan chemte hriam takhi aphora avon fung chu rangka chaklang hlaka siam ani a chemte hriam war mai chu en chungin Susan du tak carnival lai po khan ka thian te ringot po kha mipuin anza zia kha isyang tiro kabula chuan ihim em ang ti ka thiama che ka mangai em che ani ti ka hril du bok che ani atia Susan ni chuan ani le enga tinge minzui zela ka omna hi hria zel itum atia a chan chu mo ka ring thlot lo che ani ka mangai che a ka tan hian ipoimo a ma se ka ring thlot lo che ani tuna chuan buaina tam tak siam thei meichia in tatlat in ka hria ti chungin achemte chu amit zona aleka a hriam lam chu a entira Susani chuan itan karin renga lom ithil rom han po ka hriat pui tak lo che a han ti sukuk thei tur po ka ni lo ti hrenga ni lom ni atia ka sepa chuan Susan du tak kanun ka thuruk ka thil tum le engkim hi mi tom pui la ka du ani ama ero chu heng te hi a hlo cham mai lo nan ka hum hi mangai tlat ti chu min hriat pui la ka du atia Susani chuan englai po in itan karin renga lom atia Susani chavel chu achak tlang atang chuan talale guilo chuan an thlir renga Susani te omna phai rom vela chuan ramhoi ho po an tam hle ti an zuk mutheya guilo chuan captain khonu kharam hoi ho zinga khwan a reng theidonem ni tina zota tela chuan tharau thiang hlim chuan amit mentirin a kaumeka ama ero chu thil thalo tak pakhata ramhoi ho tu mi chaka khwan a ring hlel tran tlat maya ring tu te tong trai awang chawin ala himri ani thil a kholo ma nge ya kan lak chu angai don ani atia guilo chuan
mi chaka iti chu ramhuai ho tu lian tak ani lom ni tina zota te la chuan ni e khu ka se pakhuan chu ramhuai lal chu azola apai thina chu wang chuan ama ka se pakhu mi chaka chu ani mai atia guilo chuan konu la chuak tur kwan na sataka chet awangai om ve ramhuai ho la khu an pung tul tul mai sia atia te la chuan atul dan ang kan chet angai ti na ani mai mi chaka khuan ati hlum ma nge ya kan lak angai ani khulai mun atanga lak ran kho har sa em dona ama ero chu kan tan thil rem chang tak pakhata om don an pol khuan in mu khom na chahlui kil hona neuya ka an nei dona ka se pakhuan ho tu ber ani na in khulaya na khu kalsan thailo ko pathil poimo tuna khwana oma chu wang chuan ai o torin susani ko atir don ani ti chuan mi chaka kuta tang chuan reilote atal sang don ti na ni chu ama ero chu ngun taka ven ani don ani atia guilo chuan an veng chung chuan engtin nge kan hruai san theyang tin enge kan ti rang ti na lo zota te la chuan chanchin bumi marshal hogana hne na hruai thleng thei tu emo kan biak tir tur ani chumi atan chuan guilo thil na satak iti angai don ani ama ero chu khoram hwai ho khwan engma an tha tur ani lo an hria chhuwa chuan an that mayang atia ani le captain niwia ka an omlai chuan tongtrai ven puina awmangem guilo chuan zo na anga kher mai captain ta la chuan tongtrai na ang man tang kai kan tum tur ani ti ba kina chang thei bik lo sachana hne na tanga an hon hu chuan marshal le barni se chu kar chunga chuan an ti mola barni se chuan kei chu Sunday school hi kalakal ngai lo reng atia marshal chuan ani tak chu no panlai atanga pathian thu hria thi thil thatak ania sin atia barni se chuan ani le pathian chu lo om ta si lo se athu hria ringo chu enge atang kai na ni ta ang atia marshal chuan chu tak chu ani no panlai atanga Sunday school kal athat na chu pathian om lo te po ishiat pha don lom atia barni se chuan kanu le pa an boral to a chuta ka unaw nei chhun peti a om lo le zela katan hi chuang khovel hi chu hreom tak ani Sunday school ti te pathian ti lam te po hi ngai to har sa tak ani atia ani ngot mai I chanchin ka hria chian ma kha chuan a sona hian tunge mu idu a I local ka ti fo renga sin atia chu kar chunga chuang vantir ko na thanale an mota te chu an ti dun mola khwalbuk pakhat kot zon an thlen lai tak chuan kar chu a chheta tlat maya barni se chu a chuka khwalbuk a chuan han dak lut zoka chulai hmuna chuan mi pahnih hi an lo thua pakhat zok chuan nula enge I du tak te na lo fiama barni se chuan en po a en thadu lo khwalbuk vel chu a en kwala henglai chu ala thingtlang ve hle mai a atiril ruwa ama lo beluam tu chu amit sir chuan han mela a hriat nu ang riawin a hria a chiang le zawla hmu adu awangin an hmalam sir dawa thut tlenga chuan a thuwa pakhat zok chuan nula ka thian pa khan han fiam hlut che a ngai lo lama ngai lo hramang che ani hi chu adan ve ania nilom ni wait ti na thian pa chu han en zawa makti om takin barni se chuan Kevin uita emni a han tia chu pa chuan aron ena ni e Kevin uita kania biari in du lom ni aron tia barni se chuan engdanga chang lo chuan a hnai sawa min la hria em barni se kania atia a hriat vak mel lo em awangin petri zari khai la hria em atile a oita chuan petia tu mo ini peti lai zoni tia lo ati ta chunga barni se chuan ni e nang nen po kanin hmu to kha peti thianu nen po inin ngai zon nge kha atia oita chuan ani take heng ate ngei ron ti a enge I tho thin reng atia barni se chuan chanchin bulama ka thoka peti thi nu khan ka hmule ta lo reng che a atia oita chuan peti boral kha chu apoi ka tingot asin atia barni se chuan Kevin thil enge momin hril tur I nei lo mo enge motal hriati neim tina zota Kevin a chuan hriat ka nei te chiam lo chanchin bu vela ka chiar hi ani mai atia barni se chuan ani le peti thian nu ibial nu hne na tang khan thil enge motal chu hriati nei lo mo ama chu I hmule ngai reng em atita zela oita chuan o a hmu chu hmu e atia barni se chuan engtika nge I hmu tina zot bel le
oi ta chuan kan ni wala kan in hu a rei lo te tak tak chaw ani abial pathar ne nan nia ka phone number adu awangin chu chu ka pe a abak kan in belo atia barni se chuan aming po kha ka shareng talwa tunge ni kha tin zota oi ta chuan Susan Jackson atia barni se chuan engtin emotal ama ka biak po theidan tur min hril theilo mo peti chungchang zo tur poimo tak khaneya atia oi ta chuan a chanchin engma ka hrazui to lo khami zan po khan ka phone number a hria du thu a soibak engma in biak zui na kan nei lo atia barni se chuan ti tak zet hian Kevin hun rei tak ama hmu tumin ka bei to a tun thleng hian kal hmu zo lova ka hmu nge angai ni khongai takin min pui theilo mo atia Kevin a chuan nin mel deuh tak hian abial pathar chu biak tumla a hreberang chu satha deuh mum deuh keng kung ani kha atia Bernie se chuan Kevin ani le kami zan khan Susani kha engtin khan nge a in thuam atia Kevin a chuan van lam hoina han ngai to a si hal ang mai ani samsei dum tak korfual dum habok abial pa pathau mum nel nul kha apoi sanga wang chawina zuya keimin kalsan ta ani kha lung oi lo mel deuh hian atia Bernie se chuan a telephone number chu aziak molmola boita pek pa chuan I telephone number min lo hril ve thayangem atia oi ta chuan a hrila Bernie se chuan white Susani chuan aron bia che ani chuan khongai takin ka hming le ka phone number lo hrilla tin a phone number lo zot bokla ka biak du tho hi min lo hril sak ta che khongai in chu chu min ti sak thayangem ngen ngol deuh hian atia Kevin oi ta chuan I duang chuan kalau ti sak don chania atia Bernie se chu athowa Susanin aron biak chuan min ron benge ngei don nia ti chungin pon lam chu apan ta a khwalbu ka tanga Bernie se achwa vele chuan vanter ko na thana chuan a thian pa armota hnena ati fel to e akal theye ati sapa chuti lai chuan Marcel chuan ka han herle chin donem ni ti na ma lo puitu putar pakhat chu a han rona chu putar chuan hati le chin la alo ti ve maya Marcel chuan cha bi chu a han hera anung ta hlar maya putar chuan engtin ma ka ti hleinem ka hong satli aringo ta sin atia Marcel chuan a thata e alom ome ti nakalta pantir ko te chuan an zui zela Bernie se chuan khwalbu ka oi ta chu amu ngei theinan le anna tho lai ata na thil poimo tak a hriat theinan vantir ko te chuan motor chuan ti chia sak ani ti Marcel te thian don chuan an reng lo boina neu tok thin ma se heng ka te tu pa chu an hlimin an rong bol na lama po pathian in chakna thar a pe a har satna le mel ma te an paltlang piang chuan an lom na po asang be zela Sunday zinga an han in khom po chuan mer chuan piano atuma heng ka chuan hla a hruaya an zai tui hle a chumi tuk an in khoma chuan an ma ni cho boi tum tu te an lo lang lova mi thar engem baza thian an ron bel boka chu chuan an lom na ati zwal hle nge ani 4GD atenu pa an lo luta midangin an ron zui zela a then chu nu pa te nula tlangwal te le zirlai te po an ni edit das sari po lim mel takin a lo luta tharau lam in do na po a chaw mel hle a John le petikol men ate chu tlar hnung lama an thua John chu a hlim em awangin a khide war renga heng zong zinga hian heng kami chu mi pakhat chunga fobi ka chu an dia le June 4GD te nu papula an fapa ron 4GD le abial nu lo thu chu ani chumi te heng kana han mu chuan aril ruin pathian hne na lom thu asoya pathian khongai na liaw ani ti a hra chiang hle a hallelujah tia han aw vak mai hi adua ama ero chu local thar te chuan an hria thiam lo a hlawa wangin a in sum ri a heng ka chu alo ding chuaka ole tukina kan in khom chu a hlim om hle mai in zawai hian engtia han ko tu cheu nge po ka hrelo in leng nge ka ti don chewa ral tlan ti po ka hra thiam lo atia an za chuan an in ena an nui dara heng ka chuan line hrelo kan om nuala chu wangin in mel hriat na nei ela a tha in ka hria kei chu mi in hria tangin pastor hangbu sakani a solai piano bula thu so kanu pui meri ani tikhan helaya hian ron kal kwal ula tunge in soizel don nia atia vantir ko te po chuan an lo thlir renga vantir ko then khat te chu in chunga an oma
saina le a ho te som vel ero chuan biakin chu an huala an veng tlata ramhuai ho chu Lucia san a hova pona chuan an om khom boka inchung lam chanchin chu ngai thlangun torin Lucia sa chuan a hril hloma ramhuai then khat chu an chen na mihring kal tlangin biakin chunga chuan an luta biakin chunga chuan an thukwala pathian ring tu an lo pung zel ti an hmu chuan an rilruwa buai tak zeta in khom ho chu an in mel hria tir zela ato pa chuan ron 4gd chu aron ding chuak ve a ron 4gd kani a kan pastor nen hian mun pakhata kanin hmu a mi en lo tong trai sak thin ti ka hria a in zawai chunga kalom ani chuat lam chu abi renga amit tui chu atata a abula thu anu zoni chu alo ding thuaya rona hian a thin lung zong Krista hna a peto ani ti a hril du cheu ani adam doi khoi thinte a hal ral vek to a asim mi ato e aron tia in khom ho chuan an lompuin an phur em a pon lamaram huai ho chuan bangbul che na tangin an lo ngai thla a an phun deuh murmura pakhat chuan he thil hi rafaran a hriat ngei angai ani atia pakhat dang chuan trap deuh pur tungin engtin nge kan ti ta kangle Master Lucius rafara kan zong donem ni alo tia Lucia chuan I thil ti ngai kha tila ani mai refara chu keima hi kani alo ti vin hlura ramhuai ho chuan Lucia sa thu pek chu ngakin an ron bor deuh lai ma se soitura hratlem kher mai enge in ena kalula suaswal da tin reng ta chu tirau helai in khom ho hi ka thei angin kan ti boy le riange atia New Year khopuya chuan The Gibson Hotel ti in tarna in ro pui tak chong thuma sang chu vanter ko pani tela le guilo chuan an thlir ranga guilo chuan tuma han che chang om mel po an om love atia tela chuan ala ma bokani tite I han bel chiang velte ang atia hotel chunga chuan an han luta thileng kim an lo ro mandan te an han mo chuan chulai hmuna chuan in hmu khom na lian tham tak a om don ti chu chiang hle nan hria a tela chuan kan sipai ten helai hmuna thil thleng tur an soi chu adik ngei ani hi tite I fangkwal zel te ang atia pindan pakhat an han lut le a chulai hmun chu lam na hmun ani a api adewa chuan choi do kan moi tak a in rem tlar thuta wanzai sin varina in khu veka do kan tina chuan ros par moi tak mai kwang khat theu hi an da a zuno de po amun tur dik taka an rem fel thap to a pon chu ma chi a chuan pindan nuam tak pakhat hi oma chu mei che ho thutha cholna ni mei che ho than ka chu noi sente an lo in noi mola chung ho kalpel chuan pon an chuak ta a guilo chuan hei an local tanta ati sapa ngun taken an lo ena limousine car dum hi a local masabera anunga chuan car tam tak an ron in zui duwa chung kara te chuan mi poimo tak ram sang hruai tu ni phak te thlengin an ron chuanga kar chunga te chuan ram huai swal mel tak mit eng per pur te chu an chuang ther fur boka guilo chuan in hmu khom na poimo tak zong aniang le atia tel chuan alu aburingota guilo vek chuan babulon lalfapa referarem ruat na bol hlo tak chu ani ngei hi ram huai ho do thu sam thurin ten om tak chu khovel ram sang put dar an tum na sa om hle mai tidai ela captain refera kan beidun lai kha chu angai om lem lo tiro tun tuma hian ama kan ma chon le atul ngei om si a atia tela chuan adik chi amai refera nen hi chuan atopa kan in ma chon chau don ani tunami hi chu in dawna tak ani ri lo kan in dawna pui ber chu aston khopui in chu hi ani atia tela le guilo chu an om na nga ya chuan an om renga Gibson Hotel pana setan ho te ding taka an kal chu an thlir renga an zinga chuan mi pakhat NBK an neya chu Alexander Kasepa chia hlo nu pui anga anei Susan Jacob Sonika ani chutia an thlir reng lai chuan Kasepa motor chu a local ta Susani po chu aron chuang ngeya mi pahni hian asir ton a kar che in ngun taken an venga tala chuan kan thil ro man a hlo cham lo nan fel taka thil kan ti anga yani khulai hotel thanglama kong te reu te khu nakina Susani local na tura kan ro man kha ania khu kong khu har satna om lo tura kan lo chin fel anga yani atia chu kong zim tak le biru ang reng tak chu an pan tha a athim em mai le ngala chu kong le hotel in car vela te chuan ram huai enge mozat an lo in zar phar ve boka tela chuan ram huai za vel lai chu ral reng anin da ani hi
atia guilo chuan an tam lem lo hle mai ti ro alo tia te la chuan chu ti em ni nangma ringutin ramhuai somni ai tlem lo ibitum don ti in thata che alo tia guilo chuan angun hnam chu hanzut dal dala ama chuan ringtu te tong trai na chu a hre theya ama vek chuan ringtu te an tong trai na salo tlat mai a thil ti a har sa deuh don ani hi atia te la chuan beidong ma ta che tong trai na om ang chu man tang khai tumla insual buai vak lo po ti dan om mayang apoi mo ber chu helai kong hi rei lo te atan susani kal chung tal kan then fai angai ani atia an ngak tarana abo ruak chu a hnok deuh churin a hriata ramhuai ho po chu an omna hmun tur an ruata chuan an oma rong sang sangin an riat nok noka an thote chu kar rimanam huam huama tala le guilo chu monga hol ang mai nan za sek to a hotela chuan an roi then chu an tran to ngei na rin oma engtik lai po in susani chu chuan lam siamin ado khana tang chuan aron tho thei to a tele te thian dun chu an thodep depa chu vele susani chu a local mek ti chu tale te thian dun chuan an hre theya tala chuan guilo chu ena guilo chu alo bu ngawa engkim ma chhon turin a in peita ata susani chuan hotel chu rang taka chhuah sanin kong chu aron zo ran ta ti chuan ramhuai ho chu an tong ring ta hle a an phudeu sup sup boka chu vele guilo chuan yaha tia au chungin angun na ma phoya chulai kong in chu chuan ramhuai ho nen chuan anin ma chhon ta a chulai mun chu thir in chek ri in akhat ani ber mai guilo chu alianin a chak boka ramhuai ho chu avai kyang duak duaka chuta ramhuai lian pui mai chu achik ngur ngura anaute ho a fui por sau sawa ramhuai somni rwal chuan guilo chu an ron bo ta huka thila boi thak zo don ti guilo na hriat vele eng taka a in siama ramhuai ho kara chuan chak takin a thlok ta zur zur maya ramhuai ho mit meng chu a buai zo ta veka chulai kong an in chu berle susani po chu hrechiang thei to lovin an phili vel sek ta ringot mai ani heti chung zong hian ta la chu a mai mai haulo susani chu thim tham zinga chuan abana akaya akong zo tur lampanin hruai zela atopa chuan kothler zau dewa chuan an chuak ta hlola susani chu lau thong te uhian a hoiton deuh zak zaka wantlang man chi telephone lam chu apan ta a ramhuai te chuan an hna ber enu tlan chia hi an tha chang to lo reng renga guilo ringot an boi pui to a chu chu talan a mu chuan guilo chu arin tlak tak zet ti chu hra chiang le zuala susani chu wantlang man chi telephone da na chuan lutin kong khar chu a khar thuaya ami biak du tak chu a betanga la aston kho a baker kong anti mai bola in manlom tak lo in kevin waita achenga a phone alo rik ta ka wang chuan a tho tham thama hello a hantia mang ang tak o hian hei kevin waita ani em aron tia kevin a chuan me che o ti a hriat chuan a phude uzoka o keima ka ni tungei ni atia kevin min hre na nge susan jacobsoni lau thong tak chung si hian atia ama veng tu te khan hotel a om lo ti an tha chuak anga an ron zong ang ti a hlawani kevin a chuan enge ke chumin mo to lo ani lom ni ati he ho a kevin I tran pui ka ngai ani hun tam ka nei lo mon mo fe hian susani chuan atia kevin a chuan zoi ra hian enga tan mo atia susani chuan lo ngai thate I thei phei chuan lo ziak nge nge te ati lai chuan kevin a chuan pencil ka nei hlei nem alo tia ani le longai tharingot ro ason kleirian hi sia em ason na chanchin bu pakhat hi atia sia e kevin a chuan atia susani chuan khata khan brainy srizari athoka chunu chu pindan thumuna ka ompui thin theta petelai zone ani a chuti ani mo enge lo thlengta le kevin a chuan atia susani chuan kevin khongai takin thilmin ti sak thayangem bernice rezari chu min mu sak thayangem atia kevin a chuan soizel phatte ngai poi mo lem lo tak khian atia susani chuan ngen ngol takhian kevin I tran puina ka momo ani boina ka tok atia kevin a chuan ani khonge ibialpa ama chuan a pui thei che ani lom ni atia susani chuan ama chu alom ka hlau ama chu isia alom kevin Alexander ka sepa chanchin zong hi bernice chu shilla ithil ria zong te po kha atia enga thil ria chu mo ka hrilang kevin a chuan ati he ho a heng thil zong hi shil ro
kan inkar te kase patenen a engkim mai hi kase pathil ti dan zong po hi shil vek ro atia kevin a chuan kala hra thiam chuang lo ala ti fana susani chuan soifia na hun po ka nei lo shil top mai ro kase pa hiang khopui zong hi lak vek atum ti lo shil ro chu ba ka afar nu chungchanga po thil poimo tak hriat ka nei ti lo shil bokla an office chu bia katum thawang ma se min an lo nga tharuang ti ka hlau susani chu a khura soituranga si khuna tlem box si a soi thalei thei to lo kevin khongai takin chu min lo ti sak sham la ka thei anga rangin phone in emo lekha in emo hril tho ka tumang ka se pa chanchin le ka chanchin engkim lo hril vekang che tin karnivala ka se patene na ahmu thla lak sakha keima ka ni ti hril bok don nia atia Kevin a chuan chu tiang zo zai chu engtin nge ka hria reng se nang atia khonga in lo ti sham ro iti yang ti min tiam ro man mo fe hian susani chuan atia ban deuh tak hian o kalau ti ange Kevin a chuan atia ani mang tha le ti in susani chuan phone chu ada ngala susani chu pona a chua vele te la chuan a lo veng le ngala an local na kong zim taka chuan man mo takin an kala ta la chuan angun nam kengin ma a hruaya an tlan hlok tuti lai tak chuan khoya emo ring tu te an tong trai ni ngei turani pathian na tho alo lang tatat maya chu te la chuan chiang takin a hre theya ama po ati chak sotani ram hoi ho te chu angai na hralovin an bing mupa an mit te chu avai zo to a an tlua an pai noka an mani po an in hre hlei thei to lo chuti lai chuan susani chu kongzim taka chuan a tlan zela alo chhuana tukver lam chu apan le ta a ram hoi ho an ron har chwa ma le susani veng tu ten a om lo thu an hriat ma nge ya susani chu hruai kir le a ṭul awangin te la po a man mo hle a thla ti thluamin tukvera chuan a zuang luta susani chu him takin a hruai lut le ta a pona a chhuah chuan guilo po chuan a ron fin ve le to a ram hoi ho po an lo har ve to a an mit te chu an nuai noka man mo takin an chele ta soka tala le guilo ero chuan aston laman pansan le dai thunga ole heti zong he tuna ta na kan chia le thei chu lo ni le se chuan bung som na runda le thuai ka tumanga min lo ngai thak sak tu te in zawai chunga kaloma min lo ser saka min lo ngai thak sak zel tur po in karon nian le bok chau ni e tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ule